Hmanlai hian ram hla takah chuan vur kulh ropui leh mak danglam tak chu a awm a chutah chuan vur lalnu hlauhawm em em mai chu a cheng a ni. Vur lalnu chuan a sal ni turin mi a man thin a, tu pawh tlan chhuah tum an awm anih chuan vur milim ah chan tirin kulh ah chuan a tan tir thin a ni. Amaherawh chu vur lalnu hlauhawm zia chu mite chuan sawi reng mah se thingtlang khaw pakhat a cheng nula huaisen leh chak tak gik daih chuan a hlau ve hauh lo mai a, awlsam tein vur lalnu chu a hneh theih a ring a. Mite hnenah chuan a kulh awmna te chu a zawt ta a, mahse chutiang thu chu a han sawi chuan mite chuan an lo ring lovin an lo nuih zat hle zawk a ni. Chu chuan Gikdai chu a ti hrilh hai hle a, thil eng emaw beng verh tak hriat ka inbeisei a, mahse heng thil hi thil tak tak ni lovin mi thatchhia leh tih tur hre lo hovin an thu theh darh mai mai a lo nih dawn hi. Hetiang thil awmze nei lo buaipui hi hun khawh ralna mai a ni e, tunah chuan kan haw tawh teh ang, a ti a. An in lam pana a kal mek lai chuan tlereuh dawr a kal pel dawn a. Chu dawrah chuan rose ṭhi nalh em em mai lo eng tle sep sep chu a hmu a, chu ṭhi chuan a mit a lak em avangin a kal pel thei lo va. Dawr chhungah chuan lutin a han en chiang a, mahse a rin aiin a lo to daih mai a, a van to em em ve, rangka chak pawisa thir sawm an lai a nih hi. Chutiang zat chu ka nei der si lo va, engtin nge ka tih ang aw? Aw le tih dan tur ka hria e, ka thianpa Kei-a hnenah he thi hi min leisak turin ka hrilh dawn a ni, a ti a. Tichuan Keia te in lam pan chuan hmanhmawh takin a kal ta nghal a, Keia chuan vur milem a lo ker mek a, Gikdai chu a bulah chuan kalin thi a duh zawng tak a hmuh thu chu a hrilh ta a, chu thi chu leisak turin a tur ta sek sek mai a ni. Keia chuan, Gikda, lo ngawi lawk teh, tle reuh te chu ka lei teuh tawh che ni lawm ni? Mahse, i inbel ngai chuang si lo. Chu thi pawh chu awrh lovin i dah leh mai mai thovin ka ring a ni, a lo ti a. Gikdai chuan, A hma min leisak ho kha chu ka sam sen dang mawi tak nen hian a inrem tlat lo alawm. Thi chu min leisak duh dawn lo a nih chuan i thil siam sa hi ka tihchhiat sak dawn che nia tih pahin keia milem ker te chu a keng kang uai uai a. Keia chuan gik dai che zia chu a ning ve deuh va, mahse a thian tha ber a nih miau avangin thil leisak tura kal chu a tum leh ta tho a ni. Tichuan thi lei tur chuan an kal chhuak dun ta a, Gikdai chuan thi chu midangin an lo lei khalh a hlo avangin Keia chu hmanhmawh turin a nawr sek sek reng a, dawr an va thlen chuan a hlauh ang ngei chuan thi chu a lo awm tawh miah lo va, Gikdai chuan dawr neitupa hnenah chuan thi chu tu hnenah nge a hralh a zawt a, dawr neitupa chuan tun maiah khan tulai lira chuang sawn a lo lei chiah a ni tiin Gikdai chu a chhang a. Engtin maw tih pahin Gikdai chuan dawr neitupa chu a tin uai uai mai a. Keia chuan Gikdai chu lo dangin inbengdai hram hram turin a ngen a. Gikdai chuan Keia chu mawhpuhin a hau ta a, He thil hi i thiam loh vek a ni. I muan lutuk vangin ka thi aw em em chu min lo lei khalh ta anih hi. Titeh i hmanhmawh teh ang. Tawlai lir chu um thuai thuai ila, thi chu lei let sak leh kan dil mai dawn nia, tiin Keia chu a nawr leh ta chuk chuk a. Keia chuan Gikdai luhlul zia leh a thinchhiat zia chu a hre chiang hle a, Chuvangin, a duh ang chuan a ti lova nih chuan a thinrimin dawr neitupa bungrua te chu a sualsam duh mai dawn tih a hria a. Chuvangin, tawlailir chu hmanhmawh takin a um zui ta nghal a, Ding teh, khawngaih takin ding hram teh, tiin a au tuar tuar a. Vanneihthlak takin tawlailir chu a ding ta hlauh mai a. Keia chuan ka lawm e, ka tihbuai che avangin pawi ka ti hle mai. Tun maia tle reuh dawr atanga i thi lei tak kha ka thiannu in a awh ve em avangin ka rawn um zui ta mai che a ni. Khawngaih takin min lei tir hram mai rawh a ti a. Tawlailir chhunga chuang chu tu dang ni lovin Vur Lalnu chu a lo ni reng mai a, mahse Keia chuan Tu nge nih a hre miah lo a ni. Vur Lalnu chuan, Aw le, a tha e, min kuah la, chuan he thi hi ka pe ang che, a lo ti sam et a. Chu chu Keia chuan mak a ti em em a, Inkuah ringawt maw? He thi hi rangkachak pawisa thir sawm man lai a ni sin, i thusawi kha i ti tak tak em ni? a lo ti a. Vur Lalnu chuan, Aw, ka ti tak tak alawm, tiin a lo chhang a. Keia chu a inngaihtuah ta rauh rauh mai a, he thi hi inkuah ringawt a ka nei thei a nih chuan a tha ngawt ang chu. Krismas chhuna gig dai tana thil pek tur lei nan ka pawisa te hi ka khawl thei dawn bawk tihna a nia, a fuh vel vek dawn a nih chu tiin a ngaihtuah a. Tichuan hlim takin a rawtna anga tih chu a rem tih thu Vur Lalnu chu hrilhin a kuah ta a ni. Amah erawh chu Vur Lalnu Eirai chuan thil tum ruk a lo nei sa reng mai a lo ni a. Keian a kuah ve leh chuan vur tlang khat chu a rukin Keia taksa ah chuan a thun lut a, chu chuan Keia chu zem aiin Eirai chuan a thu thuin a awm tir tawh dawn a ni. Tichuan Eirai chu tawlailir nen chuan a kal bo ta a, Gigdain Keia bul a va thlen chuan Keia chuan tawlailir kal liam ta chu a lo thlir zui vawng vawng mai a. Eirai thil tih chuan hna a thawk der tawh niin a lang a ni. Gigdai chuan Keia hnenah chuan thi chu a leisak thei ta em tih a zawt a. Keia chuan ngawi rengin thi chu a pe a, Gigdai chuan phur tak a lo lain a awrh nghal a, Kei, i lo hmu em? Ih, a tih lai tak chuan Keia chu ngawi rengin a kalsawn daih mai a. Gigdai chuan mak a tiin a hrilh hai hle a, he thi to tak hi ka lei tir avangin a thinrim a ni ngei ang, mahse rilru ti hah vak lo tih ang. Naktukah chuan a thinrim pawh a reh leh vek tawh ang, a ti a. Amaherawh chu a tukah pawh chuan Keia chu a chauh hmelin tawng nachang pawh a hre lo va, chu chu hmuh chuan Gigdai chu a ngaih a tha ta lo va, Keia bulah chuan kalin a chal chu a han deh chak a. A hlauh ang ngei chuan Keia chu a lo sa vur mai a, hmanhmawh takin doctor ko turin a kal ta nghal a. Mahse doctor hruaia a kir leh chuan Keia tawlai lira a lut lai chu a va hmu hman hram a, Gigdai chuan um zui mahse a um phak ta lo va, a hmuh lai ngei chuan an kal liam ta a ni. Gigdai chuan mang ang takin Keia chu a au zui lawm lawm a, a bul vela mite chuan tawlailir chu vur lalnu sual tak ei rai ta nih thu leh Keia chu thlem thluin a hruai bo ta ni tih an lo sawi mek a. Chu chu a hriat chuan Gigdai chu a hlauthawng em em a, Hmanhmawh takin a tlan haw nghal a, a sakawr chungah chuangin Keia zawng tur chuan a kal chhuak ve ta a ni. Chutih lai chuan vur kulh lamah ve thung chuan Eirai chuan a crystal ball hmangin Gigdain a um zui lai chu a lo hmu a, a mit leh beng ni turin cho ak a tir chhuak a, Gigdain a hnen a thlen theih lohna turin a kawng chu lo dal sak a tum a ni. Chauak chu thing zarah fuiin Gigdai chu a lo en thla a. Gigdai chu Goblin auto chenna ramhnuai maimaw pangang lian em em awmna lam panin a tlan mek tih a hriat chuan dawi hmanga hling zum tak siamin chu chuan maimaw pangang chu a chhun ta a. Maimaw pangang chu a thinrim em avangin a ka tang chuan maimawm ril a phuh chhuak ta vak vak mai a. A bul vela thil te chu ti chhiain a ril chu a zam darh nuai a, Gigdai pawh chu a lo dang chiang hle a ni. Mi thinchhe tak a nih angin Maimaw pangangin a kawng a lo dang chu Gigdai thinin a tuar leh ta lo va, Maimaw pangang awmna lam pan chuan a tlan nghal a, a chungah chuan lawn kaiin a theihtawp a nain a chum ta pawp pawp mai a. Amaherawh chu Maimaw pangang chu a thuhnuaiah dah tum viau mah se a hlawhchham chiang hle a, Maimaw pangang chu lo thinrim thar ve lehin Gigdai chu leiah a theh thla thuai mai a ni. Gigdai chuan tih leh zel dan tur a han ngaihtuah a, Maimaw pangang hian a tawpsan mai duh hmel si lova tunah hian eng nge ka tih tak ang a ti a. Chutih lai chuan Keia thusawi pakhat a hre chhuak thut mai a, Keia chuan tharum thawhna leh Chet buan buan hian harsatna a ching fel ngai lo va, eng thil tha mah a thlen lo a ni. Chuvangin, thil eng pawh kan tih dawn apiangin zaidam tak leh rilru fim taka ngaihtuahin kan bul vela thil awm hmangin a chin felna tur kan zawng thin tur a ni, tiin Gigdai chu a lo hrilh tawh a ni. Tichuan Gigdai chuan rilru fim zawkin tih dan tur a han ngaihtuah tha leh a. Maimaw pangangte chuan theihmu hnah an duh hle tih a hre chhuak ta a, chuvangin a bul lawka theihmu kung buk tha tak lamah chuan maimaw pangang chu kaltir tumin a thlem ta a ni. Gigda-in a beisei ang ngei chuan maimaw pangang chu inbeng daiin theihmu hnah ei tur chuan a kal ta a, tui ti takin a ei mial mial mai a. Gigdai chuan maimaw pangang ke a hliam chu hmuhin a tihdam sak ta bawk a ni. Chutih lai chuan Goblin Otto chu Gigdai bulah chuan kalin lawm thu a hrilh a, anni pawhin Gigdai lo lan hma khan maimaw pangang vang chuan buaina an lo tawk ve tawh a ni. Gigdai chuan Goblin hnenah chuan a thil tih tur leh a kal chhan te chu a hrilh a, Goblin chuan uluk takin a lo ngaithla a. Gigdai chuan vur vanga buaina a tawh loh nan kawr lum a pe a. Gigdai hnenah chuan a kawng kawh hmuhtu tan Goblin te reuh te chu hruai turin a hrilh bawk a ni. Tichuan Gigdai chuan Keia zawng tura a zin kawng chu a zawh leh tan ta a. Goblin te takte kaihhruaina nen chuan Eirai kulh chu an thleng ve lek lek tawh a. Chu chu Eirai chuan a crystal ball hmanga lo hmuhin a thinrim leh pek hle a ni. Goblin te chuan thil eng tle sep sep, rangkachak leh silver ang te chu an ngaina hle ni tih Eirai chuan a hria a. Chuvangin rangkachak apple ah tur a pawlh a, Gigdai leh Goblin awmnaah chuan dah turin cho ak a tir leh ta a ni. Gigda-in mei tuah tur a buaipui mek lai chuan Goblin te chuan a bul lawka thil eng chep chep chu hmuhin a va pan hnai a, a han en chian chuan rangkachak apple a lo ni reng mai a, hlim takin apple chu a la a, a ei ta hmarh hmarh mai a ni. Mahse apple chu a vaia a ei zawh vek hnu chuan a pum a na ta vak mai a, leiah chuan a tlu hnawk a, a vial ta ngawl ngawl mai a ni. Chu chu a hmuh chuan Gigdai chu hlauthawng takin a bulah chuan a tlan phei nghal a. Goblin chu kai thovin engtin nge awm a zawt a. Goblin chuan, Ka pum hi a na lutuk, hetiang chuan ka tuar reng thei lovang. Heta tanga mel tam lo te, Lily pa inah khawngaih takin min hruai ta che, ani chuan min tidam thei ang, a ti a. Chu chu Gigdai chuan lo rem tiin Lily awmna zawng tur chuan hmanhmawh takin Goblin chu a kalpui ta a ni. Lily in an thlen veleh chuan Gildai chuan Goblin dinhmun chu Lily chu a hrilh nghal zung zung a, Lily chuan a tihdam ngei a beisei hle bawk a ni. Lily chuan a inchhungah chuan Gildai te pahnih chu a hruai lut a, Goblin chu a tihdam theih tur thu sawiin Damdawi siam nan chuan Gildai sam sei tak chu a mamawh thu a sawi ta mauh mai a. Gildai hnenah chuan a sam chu tan a phal leh phal loh a zawt a. Chu chu hriat chuan Gildai chu a inngaihtuah nasa hle a, Ka sam sei mawi tak hi ka chan phal lo a ni. Mahse keia khan kan bul vela mite nunna aia pawimawh zawk thil engmah a awm lo a ni, tiin a sawi thin a. Chu bakah Goblin hian keia ka zawnna kawngah min pui ve tho bawk a, kei pawhin ka puih let ve a ngai a ni, a ti a. Tichuan Lily hnenah chuan Goblin nun chhan nan chuan a sam tan chu rem a tih thu a hrilh ta a ni. A sawi ang chuan Gigdai chuan a sam sei mawi tak, a ngainat leh duat em em chu hlanin Goblin damdawi siam nan chuan amah ngeiin a tan ta hmawk mai a. Damdawi tur chuan Lily chuan belah chhumin rei lo teah a peih ta nghal a. A damdawi siam chu plate ah a chhuak chhuak a, fimkhur takin Goblin chu a intir ta a ni. Damdawi a inzawh hnu chuan Goblin te chu a lo dam tha leh ta a. Chumi vang chuan Gigdai chuan Lily hnenah chuan lawmthu a sawi a. Lily chuan, Harsatna a awm lo ve Gigda, i thianpa chu Eira in a la bo tih ka lo hria a. Eirai chuan vur magic chi khat mi thinlung zel thluk theihna a nei a, zawi zawiin an thinlung chu vawtin an hriatna an hlauh vek ta thin a ni. Chuvangin a rang thei ang berin i thianpa pawh chu i zawn hmuh a ngai a ni. He goblin te takte hi chu ka bulah hnutchhiah la, ka lo enkawl rih ang e, a ti a. Tichuan Gigdai chu Keia zawng tur chuan a kal chhuak leh dawn ta a. A kal chhuah hma chuan Lily chuan ngun hnam leh vur ram sazuk a pe a. Gigdaiin vur ram a thlen hunah chu thil pahnih chu a tan an la tangkai thei dawn a ni. Tichuan Gigdai chuan Lily chu lawmthu a hrilh hnuin a kal chhuak ta a. Vur ram a thlen chuan Eirai chu thinrim hmel takin a hmaah chuan a lo lang thut mai a, Choak chu tiangah chantirin magic tiang atan a hmang a. Gigdai chu a vur magic in a bei chhunzawm ta char char mai a ni. Mahse a kalkawnga miten thil pek an pek hmang khan Gigdai chuan lo bei letin a lo hnawt kir thei hlauh mai a. Eirai chet theih loh chhung chuan kulh chhungah chuan tlan lutin Keia chu a zawng nghal vat vat a. Eng emaw chen hnuah a tawpah chuan Keia chu dawhkan bul a thu a, vur tlang hmanga milem a ker lai chu a va hmu ta a ni. Gigdai chu Keia bulah chuan kalin a han vuan a, I tha em Kei? Enga ti ngei taksa hi a vaw em em a? tiin a zawt a. Keia chuan a lo chhang miah lo va, ngawi renga dingin a kalsawn ta daih mai a. Gigdai chu a hrilhhaiin a rilru a na hle a, Lily-in a sawi ang chiah khan a thleng a nih hi. Min theihnghilh hmak duh em ni Kei? Ka tihpalh a ni. Ka chhan him thei si lo che a tih pahin Kei a bulah chuan a va kal leh a. A kawrlum hak lai chu phelhin a hak tir a, Ka tihpalh a ni Kei, pawi ka van ti tak em? tiin a tap a. Keia chu kuahin lungchhe takin a inhnit ta hlawp hlawp mai a ni. Gigdai mittui Keia awm chhungah a han far luh chuan an inthian thatna hmangaihna thuk tak chuan Thil lum chen dang siamin chu chuan Keia taksa chu a ti lum a. Chu chuan eirai an chhia chu ti chhiain Keia chu a lo harh chhuak hlawl mai a. A harh chhuah rual rual chuan Gigdai chu a ko nghal mawlh mawlh a. Gigdai chuan, Min hre thei tawh em ni Kei? a lo ti vat a. Keia chuan, Aw hria e, chuan i chungah hian ka lawm tak zet a ni. I zarah eirai an chhia chuan min kian san tawh e tiin a lo chhang a. Gigdai chuan, Anih chuan heta tang hian i chhuak thuai teh ang a ti a. An pahnih chuan hmanhmawh takin an tlan ta nghal a, mahse an hmaah chuan eirai chu a lo lang leh thut mai a. Chu chu thil awlsam a ni hauh lovang. Midangte ang thovin nang pawh hian min tlan chhuahsan a. He kulh vawt takah hian keimah chauha min kalsan i tum a ni maw? I kal chhuak a nih vaih chuan sawng milim te angah sawn ka chantir ve ang che, a lo ti a. Chu thu chu a sawi zawh ve leh chuan vur thli nasa tak kulh chhung kil tinah chuan a tleh tir ta a ni. Vur laka an invenhim nan chuan Gigdai leh Keia chu Goblin-in kawr a pek khan an inkhuh a. Gigdai chuan Asia-in mi lunga a chantir thin chhan hi ṭian neih a duh vang a ni thei angem? He kulh vawt takah hian Asia hi amah chauhin a cheng em ni? tiin Keia chu a zawt a. Keia chuan, Helai hruai ka ni chang khan a nih chuan, Aw ni e, tumah midang an awm ve miah lo. Mahse chhan eng emaw vangin Asia hian min ngaihsak ve riau thin a, min tihnat pawh a tum ngai miah lo a ni. Nitin ka bulah lo kalin a thian ang maiin min titi pui a, ka milem ker te pawh min pui thin a ni, a ti a. Gigdai chuan, Ani chuan Asia i beng daih dan tur chu ka hria a ni, min lo zui rawh le, a ti a. An pahnih chuan vur thli tleh hnuaiah chuan Eirai chu an va pan a, a bul an thlen veleh chuan nghet takin an kuah dun a, chu veleh chuan Eirai taksa chu thil sen dangin a tuam tan ta a. Eirai chuan, Min thlah teh u, eng thil nge maw in tih le? He thil sen dang hi eng nge ni? a ti a. Gigdai chuan, Hei hi inthian thatna atanga lum insiam a nih hi, i hre thei em Eira? a ti a. Eira chuan, He thil lum sen dang hi inthian thatna entirna maw ni a? A hma chuan, Ka la hre ngai miah hleinem, a lo ti leh a. A rilru chu a nem sawt hle niin a lang a ni. Keia chuan, Aw, a dik alawm, thiante chu an intanpui tawnin khatiang thil lum kha an insiam tawn thin a ni, a lo ti ve bawk a. Eirai chuan, Anih chuan in thianah min pawm ve tihna em ni? a lo ti vat a. Gikdai chuan, Aw, tehreng mai, midangte ruk bo leh vur a chantir tawh loh i intiam theih chuan i thian nih chu kan remti lutuk alawm, tiin a lo chhang a. Eirai chuan chutiang thil chu ti tawh lo tura intiamin an thian nih a remtih thu chu hlim takin a sawi ve ta a. An inthian thatna chuan thil mak ropui tak thlen tirin thawk leh khatah vur kulh pumpui chu thil eng sen dang mawi em emin a khat ta vek mai a. A bul vel te pawh chu rose par sen mawi em emin a luah khat ta bawk a, chu mai chu a ni lova. Kulh chhunga vur milim a chang tawh zawng zawng te pawh chu mihringah an lo chang leh ta vek mai a ni. Chuta tang chuan Gikdai leh Keia chuan hun awl an nei apiangin Eirai chu an va tlawh thin a, a pangpar te chu an enkawl puiin hlim takin an titi ho thin a, hun hlimawm tak an hmang ho thin a ni.